Pasal tha sang ruma bung samrukna ziak tu Vincent Pachuau an thoman atak dewa chuan veng tu pakhat chuan lal hnen a hriat tir tangota lal chuan han hruai chuak te u lo ti in tlangwal te chuan vu ta chulal in laman ron pan pui ngala kalkonga te chuan kalpo akal tha thei to lo ayo le ngong thin lalin an han lu pui chu ke nu ka chuan apa hena ani ngai hi ni lo ti supin lalin chuata chuan aving vial ngol maya lal ke sanga chuan engtin ngayom nelom vak lo hian a han tia vu ta chuan ka ko chung hi achanoi nuai ni berin ka sia alo ti muka lal ke sanga chuan bolpu han ko te u pupianga kha chu arin tlak ri lawang bol pudang inron ko don nia a han tia tlangwal pakhat chu tlan chu ngal reilu tuklova bol pu phiranen anron lut le thuaya lalpa chuan phira hei hanen velte ka ko chunga chanoi nuaye atimaya loti in anui ang suk le ngala bol pu phira chuan avamak don ve ko chung harwang takani don chua ti in anui vur mai bolpu phir vela hi pa ho ve tak fiam thu du zat mayania a fiam thu po hi anaphian thin bolpu phira chuan avu ta chu han kuelet velin adul ta chu a han nem kual saka ronting chuak le in lalpa angai na ka hrebik lo athilei engemaw fu lo wa omaniang ti in pumlam en kol na ata na ahman thin dam doi chu hei hi han in ve shim la I that pui miel ma na ti na han tula atui vak lo aniang vu ta chu anerna sakher mai lal ke sanga chuan ti khan va dale to u ati ngai na danga om chuang lo wani kha ti in rip lama ada kir tir le ta lal ke sanga na hetia amitang ama nge na hrai tir angai tu le chan hi chu ama nge in an thil pek thodan amu chian du wangani tangwal tang ten vuta riplama an kai phele chu thuipo an la kal man lo vuta chu eu ora leya atluzui nokin tangwal ten kai thole mai an han tum chu alo zoi vek mai achil phuan tla in ameng pul ru mai bok pakhat jok chuan khai o athi der ani don hi a ti in amara han deka amara lo om to lo azak noya handap le in azak noya ero alo la thafu thunga azonin an zon phei tangota rip anda na tual zola chuan mutin anmel top ringot reivak lova chuan thilrim chezet hian sia pakhat chuan engrim nge ningai au idana vadang lam nger ngur vele a hantia pakhat thung chuan ngoite hei helaya kan mut pa hi among lama putani hi tina uak zui tuar maya sumizan leng len hun vela avu ta churon harle hlolin apum za chu alangai renga ek chuakin aron bel ta thung aron harta ka chun rip chunga annor lut le zan khua in muam dakar dan vela a edeu reng maya khua var me chuan trong po a trong pe to lo ameng pe chang ani deuh mai ako chung zala chu azual tu le moti tur hiania han chakwal vel turin tha aloya nei to tlat lo among lama atha chuak zo to ni inalang jinglam tuk chuan barlai velin atlin tangang lova anu ka tha ta ni vuta athi nu chuan lalke shanga po bol puthil siam maubur chumel wangin athok na hle mai mo a that fu kha nan tur vak lovero du thu asam chi lona she omero antor tho khamo kami te hi amman manin min tha sak ngot turani lo an phu ba kala zelang zangai na om don lo atibul bul mayani upa ho an ron lu trak nu chuan upa vom kaya chuan khalal pa kan bol puthil siam chu atho than mel view khamo aron ti ngala lalke shanga chuan nia
kan pianga hi han ko te u eng tin si ange asiam izot reng te u khati e ma mishing ko chung za ti kha kalam ngai lo a han tia tlang au pa po atlan chuang ngal reilo te a bol pu pianga nen ron in zui lutin bol pu chuan kadu to hlek lo ani o ati nga langa lal ke shanga chuan pu piang eng tin ngai siam reng a tho da na mak emai a han tia bol pu chuan eng chumo I thil min siam tir khamo lo ti ha in lal ke shanga chuan niang chu a tho dan kha dang lam ka ti de uriawa a han ti le a bol pu in eng tin nge a tho ti a zo na chulal ke shanga pon soi ve ma in bol pu chuan noi vur pa hian chak deuti ni kha lo ti in a siam dan tlang pui a soi nu chuan a tho nula a chuak zui ngal wang mai bol pu chuan nu chuan lal ke shanga chu a han tho ve hluaya chemi kha ka vai bel hi mi han la kai te a han ti zuya thang mo in apa vai bel ala kai sak nu chuan voina zo fel vekang ti turin min nga reng hi chuan hadama har thin ti in a thu thavele maya tlang au pa chu kovin lal ke shanga chuan thler tina heti hian wa awang che mi puite adu apiang lal muala kal khom tur hual khu ma phuba la ka ni dona a mu vedu tan lal muala ayan thayang a han tia tlang au pa po phur takatlan chuakin awa out ngala khualian boka veng tina a au zo me chuan hun po alokal nual manto mi puita chulal muala leng lo khopin an pung khom tama lalle upa te po le ka puya an thu thap mai an mitang pathum te churon kai chuakin muala ya chuan an din tira lal fanudar niangi chuan artui chum khe sa vek chu chang el na chunga da in aron choi pheya mitang te chu kha e ro in tan liu ka chumani kha a han tia an ni poina petu a mel thapoka lo la ve thuain an ei ngal mol mai mi puita chuan ngoi rengin an lo en thu maya lal ke shanga chuan engemo a han soya nia sabok nen mitang te chu tuitel lovin artui min em achum an ei bok nen an ka chu aban chap to mai lal ke shanga chuan kha kan khual te kha an chola halang nia sabok si taite tui kha han peto a han tia abik taka an siam mau thei churon pe in an ni chuan an ring hlel deuh nge ni an in mai lo akut le lama aken ke nu kan a in ta khola chuan an tui hal bok nen an in ve ta nge a an in zo chuan han tep chapin an chunga enge thleng dona enge an ti don shelo chuan an dingoi le tarenga lal ke shanga chuan khaile mong kon mi puita u uluk takin lo ngai tharo voina kan pun khom chan chu katlang wal hual khuma tura sai hlum tu te tur kan pevelai muturin ani hanti in angoi de data ti chuan kan tur pek tur chu tun mai a khan pek zo ani to bok tuna chuan a thodan thlir chau mabak kan nei ta a hanti le chu piang lo mate pathum chuan mengko mai an mani nge in an thina tur chu an lo in tul fel vek to si lal ke shanga hian ruam man na fel tak siamin nisa nuaya danga ro tran tia artui chum apek tira chumi awanga tui an mamo chi atia turpol tui chu an in tir ta ni mi puita chuan an thliron thu maya an ni pathum point lau thong ru tak chungin an ngai chang vereng ringot mi pui phun mur thom bak chu thom dang hriat tur om lo piang lo mate pathum la chu engtin ma an la om lo pathloi bai avil min hun chung vel zat aral nu chuan an pumaron za ve tanta piang lo ma chuan a thian te pani chu melin apuma nuaya chu ta le zat takte inaron zata maya ko chunga chuan an in tlan siak ta emoti tur hian azakual noi maya sheoman tilutuk chuan za soi the ni tolo leya chuan tal le topin an outward tur maya thu chuak lein an eu kuala a ing eu thei ang bera omin an thlekual ngo
ngok mai ani bol pu pianga po chuan a thil siam tho dan chu makati ve hle mi puita chungoi thupin mual la ya sai chua tlangwal pathum chevel chu an thlir thu ringot ni van lai zol thleng roka an thlir nu chuan an thil thlir chu thimai bik heklo an trin pheu phewa nakin dewa chuan an khat ta phar mai lalke sanga chuan khaile kha song kha kan thlir tur chu ni heti hian tur na tho hian zoi muangin a metlum don ani hanti in mi puila om ta chu a trin tir ta tlangwal ten hen a piang lo mate pathum chu rip chunga khung le tura ti in tuyan lamani chuan ama hril masalova pek lo tura ni thu a hril le nuwa anni po in chunga an lut zui ve ta sai chuala ma po an tlangwal panga zanthum vel riak tura in soyaram chuak ta chu ninga aral po in an laron holo chu an chung ten mang ang tranta lian pui chuan thil thlen dan tlang pui chu hreve vek ma se soi chua tum haulo ngoi reng chu a hmangai ta na ati thei nu nunga angai ve mi mai ani upalal bela po chu ti taka afa pa te thang rei ta chu angai a thato chi alo afa pathian te ina akal le anni po ama ang thova mang ang an lo ni ve thosi abuai kher mai chutia phi buai vel chu mi then khatin achanan lo zota zep chini in a hreto lovaniang afa pateram chuak an thang rei tak dante zanthum chauria tum ni si zanga aral po an mel mutur ala om chuan lo thu chu a soi ve ta in shilpung zelin lalbeng po atheng ve ta lal chuan upalal bela chu kovin afa pachan chin chu zota ani chuan midang ten hena asoi ang thofa soin lal chuan enga kan hena soi thuai lo chu le arang lama zonan ngai ti na ni chu zanthum tlalek faisan kenga zanga ani to ni chuan thilpa ngai lo om ti na ni tin valupa a ko tira tlangwal hui khoma piang lo mata thian nga chin bi tura chuak turina ti ta sai chu wal rual te point piang lo mata chu anzong na sakher mai ningan zon nuwa po mason na anla nei chuang lo an beidong chuan pu mo tur an dap tranta pakhat hian piang ata chuani nia an soini atang chi khan kan mi khual ta kham hu tur an om lo ve nga la piang lo mate bo na nen hian in zom na anei mai lo mo aron ti ta rin thu chu an pu apui ta phong hloma ato pa phe chuan zon zon point om zia nei lo kan mi khual ta khan an thata ni lo point an hruai lui ti na ni lian pui an rim ho thin an ti kha a chan chu a chiang sa fe kalom le tin thutlung na an siam ta mi mai ani an thutlung na siam lalina lo hriat ve chuan lian pui chu a ko tir nga la an mi khual ta le piang lo mate an ina an ron leng ho thinem ti le in mu thiam lo nan neem ti ta chu a han zota nula ani bi khek lo thiam takin an ina an len ve ve thin thu so in ti buena le in mel huan na tur engthil ma athen lo thu so fiam thuan in ka kual na sat thin thu ta chu asoya lian pui ka tang chuan an mi khual te kharin hlel chan tur aom tlat lo tin lal hian ami khual te khami sual mi rubo mai tur le mei che pakhata wanga mi nun na la mai chi ni in a hretlat lo a upa te bula po asoi chuang nge ni a upa te po inan lo trom pui hle pakhati chau lo chuan upalal bela thung chuan afa pa te bona chuan putur dang hre hek lo putur om chun chu apu ngat bur maya an valu pa du khara po inan mi khual te khachu anni aring lo ve tlat lungchiang tlangwal sang bela le achian te poin mong kon khuwa chon ron nai ve to hle kal sawin ban man to nge an tuma wangin cholpo an chol phal to me ulo rala changan thlir angot chu alo ni lo dewaniang chumini chuan an ban man tlat lo atuk zinga atuk chuan barle photin kalan siam le ta naw rual cha chum hun vela mong kon khuwa chu anin palut ve ta hlol mai kho chung an han lut chu
in din dan om zenai vek mai te chu an mel le hu thin alo mutu te point chutia hoi hu ta chu makan ti dewaniang an mel zui zel hloma thren khatero chuan an nui thunga lalmual omna nia an rin lama chuan kal zelin nakina chuan zolbu kan muleta niara chuan ekai zolbuk pakhat po kha alente reng nen hei hi ai na la lian zok ma le ngal tlangwaleng zat tak neyang mo ati chuak phong maya an ngai tuana chu ain ang tlang aniang athian te pani point nie an lo ti dun sapa zolbuk zo na tanga an pialam an han hoi chu hairual lovin lalin chu alo bok vung maya an zam ti ti ngal ringot lalmual chu pan na in lalin chu an nai tula lu an hu phur tol mai si lal tuala chuan an han toile dewa tlangwala pumpa chu tia toy khomun rang chu dikbi kheklo sang bela chuan khoinga luem kan lo big na lu dil roi mayang o tin lu chu dil ngala tlangau pain lo chon in lu tur chuan alo huilau lava lalin chungan handai lu chu lal le upa ten an lo mel thap mai lal ke sanga chuan khoilama tanga lo kal ngai nia enge ka wang khu hian ti turin nei le damdap hian alo tia sang bela chuan lalpa keni hi lung thianga tanga lo kal kan nia ka ming chu sang bela ni hei ka thian te hi soyale niara ten ni enge mo thil poimo tak lalfa patan kan ron sin lutani a han tia lal ke sanga chuan animo kan thiat ve chi te ni chuan han soyula kan thiat chi lo deuh te ni chuan soi khera ngai chuang lova lo ti in sang bela chuan lalpa min tha thiam la ama nge kan hril ma sak lo chuan alung ni lo palange alo ti ve thuaya upakai vela chuan nui deuh hau chung hian lalfa pa tu zong en ti o lo ti in sang bela chuan ni don take lalfa pa ke nu ka nia rang zat hian alo tia lal ke sanga chuan ole a thae chemi kha innau ta na mi poimo ten ni kha lo chiu auto ati zui ngala thangmoi te unau poin sang bela te pathum chu hruai sangin in sildai na tur te an ko hmuwa an in sildai nu chuan rong bol pain tap kianga chuan thu hovin an ti ve lai laya dar niangi chuan bela ta yai shilma in min lo shilma sa maite ka hre chak lu tukhi ka khur de uder der tonia ta yanen hi chuan thila chia tha engkim kan in shil thin in lalfanu ne nan kar thu zong po ka hriania a han tia sang bela chu anui vur ringota aril ru te in shilmai turem niang shilta ila lalfa pa hi alung nilo mayangem ti te chu angai tu akul na samai ato pa chuan azot sek boxia shilmai chu tumta sang bela chuan uluk takin lo ngai tharo o ka soinon don mi alovania lalfa pa lung ni lo vai chuan amoi phurang hanti in o a han thian le khara dar niangi chuan ole amo chu kala vekang soi thuero alo tia sang bela point aeng lai ma zep lovin an kal chan zong chu soita a soi zo chuan dar niangi chu ading hluaya taya ka zona ngai aman mo thak lutuk a han tia thang moi chuan amak tu thin shelo turin an hriat pha rewnge om mai te kha bela te po iti hoi hai zo vekalom alo tia dar niangi chuan thu that le pa hian oi ke chu karil ru man mo emai chulal fa pa chuan poelo khoi manang ti ka hlau a han tia sang bela chuan lalfanu hadam takhanom ro kan local ma ka thu cha kha azomani nga chuan engthil poi ma thleng lovang lo ti in dar niangi chu amel zawa chutiang khopa mei chemel tha chu ala mungai lo a chai phak chu ni in shelo ma se a mel en ringot chu tu man khabbi kheklo a kha tokin amel le zau thin chutia tapki lan lo thu thap lai chuan sang ru mate u naw le dar tlei pui an ron pen luta mikhual melan mu chuan sang ru ma chuan chemi kha mikhual kan nei ni mo a han tia
Ke nu kana han mu chiang chu e khai sang bela tela ni cheu chuan enge helam lama tin ron ti don chu le ti na pan na ya anin chel zui noka dar niangi chuan ta ya amuang chan chi lo fani o han tingotin enga chun mo ka u ke nu ka chuan alo ti ha thunga dar niangi chuan bela shil thuai mete han ti le in sang bela ponui hak mai ke nu ka chuan thil soi turin nei ni mo ti ta u zau do lama kan soi tlang don ya ti nan in zui chuak ta sang belan lal fanu thu ken tir zong a han shil ta chu ke nu ka chuan animo atu po chu ni la mingi kha asam zai khat po iti tri la ni vai chuan anung chungin kalip chenga in khuwa po ka haldar vekang atingal ngal mai in chungan lu le chuan lal ke shangan alo mel ran maya taya engthil nge kan hriat ve chi te ni em alo tia ke nu ka chu han ngoi dewin chuta lungchiang lal fanu in min mamoni ati thop sat maya kil khata tang chuan anu in taite han soi chiang deute lo ti in ke nu ka chuan engki ma soi fai ta veka a soi zo chu upa vom ka ya chuan e khai lungchiang chu pan thuai ngai ni chu han tel ve theila thatur pumpel thatak ka hriasin mole alo ti nga la an soi zui lai mai ke nu ka chuan lungchiang lam pana chuang ngal rum chu du viu ma se chu ti te vuta che chu amoi chi na relova chu ba ka khothi ma nai to deu bok nen thataka anu le pa te bula soya atuk zinga che chu mai chu dik zok in a ria zanria po abar tu meulo dar niangi la chuan man mo turin alo tur vesek mai boxi zanria bar khama chuan anu le pa te bula lungchiang lal fanu ne na ankar thu zong te chu hril vekin tuna min mamo in tlangwal aron tirania ka che chu athua hi anga in ka ria engin ngai dan ti in a ron ta anu sui thang chuan taite ilo tlangwal ve tak zet ta ni hi lungchiang lam chu pan thuai mai te kamonu tur chu amang ang don e mai alo tia lal ke shanga point nia taite me chia in mang angin an ko che nia ikal thuai chu thani ma se nang mangu te kal chu karem tilo enge thleng don hria ta nilova chu wangin lo ma baka tlangwal enge moza hruai la athang alo ti ve chara ke nu ka chuan angai donam ni ke ma in kakal mayang chu kalo ti asin a han tia sui thang chuan iti omang lo lutuk mania kalna chi ni re reng lo chuan alo ti ngal hlaka ke nu ka chuan nui suk pa hian enga chi lovang ni alo ti thuaya lal ke shanga chuan tam dui du lo point palinga tal chu hruayang che ti in upa ho an ron lu tak trak awangin ke nu ka chuan ole kalo ngai ven hlom don nia ti in sang bela te ho nan chuan an in zui chuak ta porloma te in lampanin porloman sang bela te ho alo mu chu e kan lung chiang mi ngal te ho chu engen ron ti don kan nula te ron be sei deuem ni aron ti ngal lang maya sang bela te polo nui varin zolbuk laman pan ho ta atuk zing ma taka lung chiang lampanin ke nu kale porloma ba ka anching na rual zinga mi chinga te thian nga tenen an chuak ta sang bela te hawero inron in palthui boxia kan rual chuan chuak velo mai ro nin hi khat han ha damula kan hnungain ron kal mai jok don nia anti tlata wangin an rualin an kal ve talova ke nu ka man mo boka an chak pur kher mai porloma point ngoi ta nu ka min nuk chau zo don kati chiam ai kalta chuan mani vai lo fun then zat po kan chir man don hlaine ati mai ani ke nu kala chuan a bengkon thadu de lo le ngal kara san hian riak ta buaina eng man la nei lo ani thum na cho nulam hreta chuan lui pakhat thlengin ta chuan an chola an cho fun te thatin an bar ngal mola an bar kham trep to ti a chuan
kha tu tengen ni anga khala ya inti ti tho man sha ta thu mai an ni ho la chu tu ma hoi chu kanom lo an chabar lai chu an bar zui mol renga mi pathum hian kianga chun ron kalin invalu lul ve mole thin du de wem ni tin an mani nai bera thu porlo manak si deuh tho in thal koi sa chuan an ron nor sia porlo mala chuan kan bar zo trap mi lo ngak lok to thi don pon puar peng ponga thi he tha zong ai lo ti ma in ala bar zui zela an mani ron thong tu ta chuan makan ti kher mai thalan tin sil to po hlau ei lo chu eng mi nge mo an ni ang le an ti ru hial to ni an chafun po an bar fai vek mai an bar zo chuan muang chang ading chuakin kumbi tamber chinga chuan e khai kan purta engen du reng renga khatiami chafak lai min thon thut mai ni aron tia pakhat chuan tu te nge in nia helaya engen ti vin deuh takhiana han tia chinga chuan in ramwal chunga kan om ti na niang mo han ti da in pakhat chuan ka zona in la chang lo min ti thin rim chu tum du su aron tia chinga chuan helaya kan ti chin murenga soi kher ponga em ni kan mingin shadu kher ti na em ni a han ti le bawa pakhat chuan i kam thla dan chu min vangai ne ve mole kan lal hena in soi fi ve phat chu angai don ani ti in athin rim mel to hle ke nu karil ru man mo to chuan aning ta dewaniang kiang teu kan man mo nia thui takal ma ba kan la ni hi tin kalmaya han tuma pakhat chuan nangkha dinghal ro khoya ma kan thu lo chuan in kal lovang aron titlat maya ke nu ka chu in her thutin thallek mek tu chu athal ngul hum na tak hum nanin aphi ngek maya athal fang nen aman bet telawangin thlama se omzia anei tlatlo thalvuan tu chu malama paidorin ashoka lo rek chat maya aking khatin boruaka achoi kang titi tamai pakhat chuan thanghal ro aron ti tuara porloma chu dok chuak ve putin thlatura ron ti tu pa chu adara adula an su chor mai chu uk thotin athal chiang hle chuti lai chuan chinga le khaman an silayan lo lek chuak ve to chung ho chutin kualin tuma khan a chho du su kan ka phre hau lo chawania an ti ve ta thunga silai hum an om ve lo baka mi pathum chin thalan kenga midang zong in champuyan kenga ni mai sia mi pariat lai ni ma se chet langam chi an ni to tatlo atira khachuan an vauzam mai thei ringa khatianga ti ve ngot khan nia an tum angot alo ni silo avatu in e ka che ti chu an chunga thleng mek anita ke nu kan amire la ya han thla chu thu noka ashok domin atholoi loya aku khar bok ringleng long hian thi vekin duem ni enga khatinga che tin ron tho ngot a han ti zuya an ngoi thap mai chinga chuan an khoming te han zotin an soi thadu phian mai le ngala an ral thuam chuan lak saka an ladu ani chuan an liam nu ala le mai turatin luite kam le lama chuan an da saka an vaunek nuwa an kal santani lalfanu mingi chuan an ina loilu rondil chu a otangin tu nge ni a chiang khermai khumpuila malu ngal daya ngur hema chulal ina ron pen lu pa chuan zakmap lo hian lal nu hena mingi mel ka va mu velo ve a chuakem ni a han ti ngala lal nu chuan khoya nge mo om le a om ve renge mo tia khoya nge mo kal tak dai ni lo tin arem la ya mong hung tur chuan a hril ngala ngur hema chuan zai po hi om na nge a han ti le lal nu chuan a thian te na kal loka tu mani kha alo ti le maya chu bak chuan a be chun zom lem lo ngur hema chuan ani chuwa an lo kir le don tong chu mo enge mo hril tur ka ne sin mo le a han ti le lal nu chuan min lo hril ta mai la ka hril chong le mayang chu lo ti vatin ngur hema chuan nui hak hak pa hian khai
nula le tlangwal thu hla in lo hriat ve zel te chuan a dik na alo tia chuti lai chuan lal hual ruma chuan hema eng tika ngein kholam panin tum deuh aron tia ka soi thei mai lo kan ho har to in karing lo kan cham rei khat to boke a in khuwa hi anuam ema hona chang po kan hrelo ani ber hi mo ami cheng te hi in fel boxia ngur hema chuan a han ti vei luama lal chuan ani tak chu nie lal fapa tlang chang tur te nia reilu tuk thang bo chu a thaber lem lo an ngai tu viu to chewin ania karin ne khuala hi chuan in ngai tu hian a thin sia alo ti vele a ngur hema poin ani khop mai kanu phei chu a phi roi toin ania karin alo ti ve mai boka enge mochena thun nuwa po amidu te mel mutur om tak lo fa chuan lalnu hna zan lama aron kal le mai tur thu shilin a chuak le ta ni zana ni chuan fawang kho thiang kara thalo engkul mai chu lungleng mi tan chuan lung tileng tak tur hi ania ngur hema po anaw pakhat nen lalin lampanin an kal chat chata lalin an thlen chuan lu te dilin an lu zui ngala adu ang takin mingi po alo om nge ya melnel om tak chua chung hian kha mingi chu iom po karin lo nen ilo om miela ati zia hle mai enge mo hil tur che kan yasin a hantia mingi chuan mel po mel lem lo hian ani tak chu mole alo ti maya zai chuan hemate chu in kholama in kir to emo kalotia lo ti in anui har le ngal zai hi chu me chelim thei takle nui du ve tak hi ani shim shima nui na tur hi khoi muna po amu ti thayani thun muan ar khuan ma deuh chuan lal nu chuan chemi inin leng ten an khan le ka pui lam ma lo va in khom to ipa ten enge mo soi khom turan nei boxia in ta na nuam lo nge aron ti ta chungur hema alom rukher mai mingi po ril rubet lo tak chuan a chuak ve naka le ka puya chuan mingi si che tin ngur hema chu thua mingi chuan enge min shil tur chu soi thuite kanuam lo dewa mutzal mai ka du dewania moilo po don du lo hian a hantia ngur hema chuan ngai tu mel tak hian engtin ngayom yang lai nge nuam lo bolpu kan pan donam ni nge ka fa ko jok don ati ta zunga mingi chuan chuti anga ngai lo han mu wang ila ka zia le maya kalu te hi haide chu maya lo ti le in nuailama bi ran maya ngur hema chuan a kutvon saka han tum ngota alo thin thak sak thuaya soitur ishele lo vemni ishiat lo chuan za po soi thei kanilo kanuam lo emai mutzal mai ka dunia aron tilea ngur hema chuan shete reng mai inuam chia boxi lova ka soi duri lovani naktuk lama ka hril zok mai che kati dava fing thiam takhiana hantia mingi chuan tuna soi mai la chin hriat ani lo hi lo ti in thlaeng hnuaya chuan ngur hema chu amel ran tho maya ngur hema po mi pa zong mani se chuti taka chianga mingin amel ta ka chuan azak ve deuh chuan amel thangam ve mangte lo asoi tum tak po chu soi talo chuan ariat kual vel tamai maya thun muan ara khuang ta ala ar khuang ngai thani om takin anni pali po chu an ngoi thap maya zai chuan hema nulari min tum lovem ni aron ti ta heu mai atong sual ti sha thuain taka min ron ri mani take ti in anui zui uara ngur hemanaw hruai po chu anuya zavehle mai mingin amonga kan sek ta ka chuan ngur hema chuan asoi tum chu asoi lo tak ngel dona in hriain midang hriat velo tur chuan mingi bengbula naktipa kan ho dona khua kan thlen vele palai karon tirang lo hnial hlek suang che ilo hnial ani chuan a poi hle ang nu le panei zeli du chuan lo hnial lo a that ber karing tin chan let man hau lo turin a tho chuaka anaw hna chuan kalarot ngala akal zui dai bok atuk zan lenglen ar khuan rual velin ke hnu ka te poin khuan ron dai lut ve chia lalin pan ngalin lu an han dila
lut turan ti chuan an pen lut ta lal hual ru male upa ten ke nu ka te mel an han mu chu an rita hlui maya an thoma khumpui lama om mingi ta u na po an ron dak chuak rang le mingin ke nu ka han mu chu au chuak te kher mai alom lutuk chuan a u chu sik nok maya zain oi min sik pil zo don ati chu lo tong ring da wan yang an hoi ngal thapa zai zak le si chuan mingi mongkon lam mi kual kan ne ni hi ati vak ringota mingi chuan kasia ti na chuak zui nga la porlo ma chuan wai kan lal fan mel tha chu ka ivadam mel si ve kamu manga min sil tu kha na dam lova trong pe to lo ati ve si cha nui hau chung hian alo tia mingi chuan kadam thalu tu kalom nangnin lo dam jok mo in ngai om thin hle mai tin ke nu ka chu mel zafa ani la chuan alo en reng mai si azak le deuh chuan ain siam chiat khum ringot lal hual ru ma chuan ke nu ka thian te chu a upa te na thleng turin asem dara ke nu ka le porlo ma chu aina thleng turin ati thunga tlanga pa chuan singa te ho chu an thlenin tur lama a hruai ta hloma lal nu chuan chemte chome te kha han herlum la cho chu tam kha loma ta thian dun pon rila tram tong aron tia mingi chu phur zat hian a chengal soka karlova ei theina pe tamai renga ke nu ka te pani point puar taka ein anei khama chuan vai belan pak zui hlata lalle upa ten eng mon zot de renga porlo man in chi taka ni boknen ading hluaya in pai thol ka du tat mai ti to lompa nang point ni duang kan thlen ma tangai soi to kha a han tia ke nu ka point ni ka du ve tho mai alo tia lal hual ru ma po chuan vain pai thol tak te u in sum reng hi thalovani rapa kha mei cher tur po om nual kha alo ti ve boka porlo manen chuan mei cher nen an chuak dun ta dai lam panin an liama chuak em lo ma se an va in pai ta treu thova porlo ma chuan aman hla thin nge mai ho ka ti deuh chumo mong lama pai chuale mai tur buai puin asura sa hnuai a hlo kan thova ato pa chuak uile huk ringota an ti chu ke nu ka po nui ve hok mai ke nu ka te chuan nu lok khan atung maya an kholama ki ran tum to bok nen ngur hema te chulal ina an ron pen lut fe a me eng hnuai angot po mingi chu a hlim ti hai rual ani lo chu ngur hema point muthiam thuain mingi chu iwa hlim mel ve mu thai mu ni mo ati ngal mai renga mingi chuan nangnin ni mo lo leng ro alo ti so chutiang takalal fanu hlim le phur mel chulam hungai heklo makan tiru kher mai ngur hema chuan eng tak chu hriani chemo tiru rau chung hian thut munarema mingila chu zandang anglo takina tong ve siam boxi ngur hema chuan zai bengbula mingi hian enge hriata heti taka hlim chule antia zai chuan ka hrebik lo amu manga thadewaniang zanria barzo tang khan tiang hian aum ta thut mai ni tin anui har mai zai chuan ho leika puilama insonangu helaya zongan ti kan ti buai palang a hantia ngur hemana lo pom kher mai a thongal ui maya mingi chuan lo vakal to karon muang de wanga alo tia zai chuan nia ron muang de mai rose tiru kalangu tin ngur hemate ho chu akai na kai chuak hian ber mai ome nakin dewa chuan kai nu ka te pani po anron kir veta mingi chuan hlim tak hian alo mela mel hlim sar mai chu mu nuam takani tapkil chuan an thua mingi chuan bela te khain lo mu em ni a hanti sa a chung ta hriat lova atir an ni awangin an hriat a hlau viwaniang a tong po zoi hle ke nu ka chuan muwe kan rul chuan an ron kal velo ni khat ha chol phot turin kan titani kha alo tia porlo mathung chuan kan mi hringa te chu khuan la omem aron ti ve sara
Mingina o ati zoi mawangin ati zoi ve mai boka. Ome tuna po ka uzain leika puila ma thut puita ni kha. Kaninga niya. Abei dong du der silo. Ahantia athin rim deu chu alo ring deu aniang. Lalnu chuan chemi. Nang ni po zau do lampan ve mai teu. Khai pa te thu pui vai la in ti pui don. Aron tia. Mingi chuan hlau nei to bik hekalo. Tiru ka u ta kia ngai va thu chuak veng u. Ti in anin zui chuak ta. Ngur hema chuan mingi ruala mi pa pani ron tel ve chu tu tenge anni aselo na. Mingi nama arun lui na ata na an khot lang val asom lui nia angai ve maya. Angai saklu tuklem lo. Ngur hema chuan. Mingi kha. Ichian te chu tu tenge nia. Lo ti in. Mingi chuan. Tu dang ni lo ve ka zol pa ten ni hi. Alo ti ve mak mai. Ngur hema chuan nui hok pa hian. Alo ni mo chian tau. In zol nu ni ve mo chule. Alo ti ve tua ya. Porlo ma chuan. Zol nu maya ni nang. Kan thin lai ril lua tu zol nu ni hi. Alo ti ya. Ngur hema chu anu ya zavak to lo nge. Anui toi tak mai. Porlo ma bok chuan. Tu tangay ni ve la chian tau. Ati zom le zata. Ngur hema chuan. He khomak patur. Ngar bom lal fa pa ngur hema kania. In ming han soy ve tau. In ti vei tau takhena han tia. Porlo ma chuan. Heu. Lal fa pa kan lo chut pui renga ni mo. In an na ero kan nei ve tau ani chu. Ma se kan in an na chu soy lang lo mai ta ila. Kay hit hirdeng fa pa tlum tu ta kania. Hei ka chiana hi kan tlang au fa pa mbullu ta ni hi. Ahan tia. Mingi le zai nu ya zadun kher mai. Ngur hema chuan tak takemo ati ni miang. Nui hak pa hian. Ani mo. Tial alfanu teron rim ngam vengot nge mo ni chule. Mani ni na hi siat tu rasin. Ahan tia. Kay nu ka chuan. Lal nu le lal pa hian mak pa tan min tu ema. Len lo tumpoin le na chul le china ni hitero. Zai. Alo ti fea. Ngur hema chu thin rim deu chan ni ngai tu rani. Thil rim chedeu chun shevem. Ni chin khachuan anam mi alo mo le. Chompang karim ni in kasia. Ngay om takhen aron tita. Porlo mala chuan. Ilo sheve ni mo. Kamong ina veng ne lo pala lo mo le. Alo ti sam maya. Zai chuan. Hema. In khua kha in engzan nge in ni kha. Ti thak tum takhen ahan tia. Ngur hema chuan. In zan ni vel chau kan la ni in kasia. Alo ti thua ya. Ngar bom hi antlang dung vela chuan kholian ber ani renga. Khodang te hi chu in zan hi tling an om mang hlom lo. Porlo ma chuan khayo. In khua chu lian hle maya. In zan hi te mewa om chuan. Pasal tha poin nga view lo mo. Lo ti in. Ngur hema soy nuam ti zong takani boknen. Nia kan khua hi heng lai vela chuan min za tan om mi lo. Pasal tha ero hi chu amingin panga vel kan nei ve chawani. Pathum hi anming hian khual athang ve view ni turani. Khochunga omten kan riat a in khuala anlo shelar zo kan email. Ati tapar maya. Heti lai hian kei nu kale mingi chu ankut anin chel dun ran maya. Annui le sak chin. Ko eng nuaya ningat se chungur hema hi atong su alo topang. Chun zom zel tur.